Lunglei MYC Lecturer leh PWD Minister David Sailo. Lunglei lam hian politics ah makna deuh an nei a. Campaign laiin kohhran leh khawtual thu ah an lunglei em em a, an tling a. Aizawl tlangah kum nga vel an vip fua fua a, in hmun an nei a. Thut thil thu a inbenbelna tur Aizawlah an ngaihtuah a. Inthlan dawnah an lunglei mi leh thin. Eng sawrhkarah pawh an nih phung a ni. Covid hun laia RT-PCR khawl in pass kual game kha kan hre theuh awm e. Kawng sample lak chungchang nen khan. Khawchhung bial li lek viltute hi an mla meuh chuan an inti Aizawl pa nu chho viau zelin a lang. Chuvang chu a ni maithei, inthlanah hian an insaful buaih buaih fo thin ni. Tun tum pawh hi Lunglei MYC phuah chawp deuh chanchin sawi tih ang u. MYC Southern Zone chu Mizoram Youth Commission hi eng eng nge an commission hlawhtlin tawh hre vek lo mah ila, Aizawlah chuan Taiwan, Korean tawngzir, Super IAS hming thlak tih vel a nih laiin Lunglei lam hi engtiangin nge an kal tih bih thuak thuak teh ang. An pu ber hi sawrkar officer pawh ni lo, Pu Lalmuanzuala a ni a. A nihna chu Centre Coordinator tih a ni. A chanchin zir chiangtute chuan Sir tia koh duh em em mi niin an sawi a. Chuti chung chuan office kal hun leh ban hun mumal a nei lo an ti. Hei mai a ni lo. He office staff pawh ni lo, PC Vanlalruati nuthlawi chu a kalna piang deuh thaw ah a hruai thin. MYC Lungleia thawktu faculty te hi part time a thawk an nih laiin nilenga office a thu tura a tih laiin amah ber chu a kal chhiahin hun bi a vawng lo hle thung. Sorkar office pakhat ve lem si hian awi an dawng ngai miah lo an ti bawk. MYC Coaching Centre a zirlai te admission course fee hi amah chauha khawih thin thu sawi a ni bawk. Fee hi ama mimal account Gpay ah te thun tir thin a sawi te hi sorkar finance rule kalh tlat a nih hmel a, chhui chian chi niang. Kumin January thla ah khan fee hi Singa Sangkua 250 vel a lut a. February thla nih meuh chuan pawisa tling khawm hi a zo leh ringawt a nih hmel. Mahni building a awm office luah man chawi lo. Electric bill chiah chawi ngai an ni a, hetiang em em tur hi chu an ni lo tawp. Paper leina tur pawisa awm lo. Printer chhe deuh reng a sawi, sil siamna tur tak ngial pawh nei lo tih chhuan lam awm fo te hi sorkar enkawl dan a ni chiah em? Heng mamawh te thawktu ten an thawhkhawm ngai fo a lang te. White board thlenga Samagra lama dil ngai te hi zahthlak tak a ni. Thawktu te hlawh lak mumal lo lutuk pawh hi chhui chian fe tham a tling. Nuthlawi pakhat, thawktu ni miah lo, langsar tak hi khawi atanga hlawh pek nge tih thleng hian College zirtirtu dah ngheh fair lo. Tun kar mai ni nga ni, February ni 29 2024 khan Mizoram sorkar chuan college a contract a thawk Assistant Professor 70 lai mai chu a nghetin a dah a. Hetah hian thil fel lo tak hailan mai theih a tel leh tlat pek. I Lalawmzuali Government Mamit College a thawk History Department a mi hi qualified hauh lova kum 2013 a part time a thawktu a lak a ni a. Kum 2019 khan qualified lo chungin contract ah hlan kai niin tunah qualified lo chung bawkin dah ngheh a ni. UGC danah NET, SET, SLET nei a ngai a. PhD a nih erawh chuan NET hi a ngai kher lo. Heng qualification engmah nei lo chung hian part time a a luhna ah chance pek viau a ni tawh a. Contract a thawh chungin chance pek leh a ni a. Dah nghet tur hian kum thum ngawt chance pe chunga an dah nghet mai hi thil mak tak a ni a. MZP te inrawlhna tham tling a ni. Laina duhsakna kal zel nepotism a nih phei chuan qualified tam tak rilru a na khawp ang le. PWD Minister An party office ah khan mawl mang takin SASCI chungchangah scan installment te lo kal leh dawn a, chungah chuan kan party hotu ten an thawh tur a bang miah lovang tih kha kan hotute decision a ni a tiin a sawi thla rawk a. Ka lo la na hle a, ka ziak nghe nghe. Mnf leh Congress te tih dan ni lo. Kalphung thar hmana tum chu work order nei tawh te cancel sak loh chiah kha a ni a, a ho lam lutuk a ni. SASCI hi enge ni a, engtia kalpui chi nge tih zawk kha kan kalphung thar tura kan lo ngaih laiin zpm party hotute thawh tura lo it vel kha kan minister khel tawk a nih chuan monitoring committee ka rinna a tlahniam rawih hman a. Kalphung system monitor si lova site engineer dinhmun luah a contractor ni hauh lo. Mi hming hmawh a zpm worker hnathawh monitor mai mai tur an nih chuan beisei a sang mawlh lo. CM ber pawh restricted tender tura nawr lui ngang ngang ngam mla an awm chuan kan CM hi CM khawngaihthlak takah rei lo te chhungin kan chhuah ang a. Ministry hian an zuam rawn ang tih ka hlau hlel lo ve. PWD Minister thusawi chu nimin piah mai khan SASCI chungchangah a rawn danglam ta a. A tak ram ni se, thawk huain a tham a ni ta. SASCI sum a lo thleng leh nih chuan ram tana rotling siam nana hman kan tum tih thu a rawn sawi hi Monitoring Committee lam hian vil zui se. Project pakhat atan vaibel chhani aia tlem lo tur SASCI hna hi party mite inhlawhna semsawm Hna fahrah te te a chhuah hi sim tawh ang u. Vai Hindu politician ten ram hmangaih a scheme tha pui pui an siam hi Christian state ah hian suasam leh chhawng tawh lo teh ang u. Tlipna. Pu Chaw chhunga te hun laia Mautam tanpuina Central a an dil tum khan Parliament Secretariat a thawktu pakhat chuan in English hman a dik lo tiin a lo nuih sawh deuh a ni awm e. An ni ho lah diau lo. Helai hmunah hian English dik hmang tura lo kal kan ni lo. Mautam tanpuina dil tura lo kal kan ni an ti hmak a ni awm e. English thiam zul ringawt hi a lo ni ber hauh lo mai thei. Ram hmangaih hi pawimawh ber a, a dawttu ni bawk a, a pathumna pawh a ni. A dik khawp mai David Sailoina a thuziak te kan ngaihdan comment section lamah in lo tarlang leh chuai chuai teh ang u.